Bermuda Triangle kan soya piangin kan rilrua thil mak chui chualo alo lang zui ve zat zel chu ani hi chui zui turom mi alovin longan bova thlon an bo mak boka mitam takin khovel pon a chengte thil ti nia nga in Bermuda Triangle hi thil mak thlen hmuna an ngai nget hle tun hnuaiah hian scientist ten he hmuna nge hian thil hmu chhuat tharan neya hei hian science zirna huang ang hmong na hle enge an hmu chhuat chu tun hnai maya khan scientist ten Bermuda limonga dan pa ngai anga om velo lunglian lutuk an hmu chhuak he lungpui hi kilometer somni la ya cha ani a tuifin riat limong hnuai thuk taka a in phum run mai ani ome kummakta doi somthum panga la ya upa ni ya chhut ani bok enge adang lambik na hetiang lung hi khovel hmun danga hmu alani lo scientist te hian he lungpui lian elkhen hi lir ngingin tuifon asiam mangin an hmu chhuaka x-ray ang mai na lang fi ani in an soi an hmu chhuwa hi enge atangkai na Bermuda hi alo makbik na em chu abul hnaya tuifin riat mong dangte ain alimong omna hi asang zok hle a amakle zualna chu tlang kang in mung na ni silova hetianga sanga alimong om tlat bik hi ani scientist terin dan chuan he lungpui lian hi hmun danga lung ain amuk lo zokin azang zok anga chu wangin Bermuda hi hnuai lama tangin anor kang sang tabik hle ani ang anti awol samzonga kan soi chuan tuifin riat limong hnuai thuk taka lungpui lian chunga Bermuda hi alang tina ani ber chu an thil hmu chuam mang hian thil mak thleng tam tak kha a soi fi athem a chana chu thil mak thleng tam tak te kha chana a peta tina ani kherlo ti ani Bermuda Triangle thil thleng mak tak tak te kha scientist te chuan thlipui na tak lo thok thut awang te tuifon tha chak tak awang te mishringin khol an thunun sual ve shim shim awang te a lo thleng ani e anti khovel pon lama chengte thil ron ti ani e ti te phei chu science thiam na manga fin fian omlo ani a rin thu satlia mai mai ani e anti hetiang hian scientist ta chuan chhana pema se thil thleng chanchin tam takte long le thlona bo ke chethem tak ngial po hmu tur om ngai lo tele chandang tam taka wangin Bermuda Triangle hi hmun maksak le tri bai om tak nin mitam zok chuan an langai tareng tho chu ani hi Bermuda Triangle hnuai thuk taka scientist en hmu chuat thar hi nei ma se kan chena khovel hian hringfa telaga thup tam tak ala nei nge yang ti arin om Bermuda Triangle hi khovel danga luna kongka ani shan pa lova ama ero chu leilung chanchin zirna huanga chuan thil hmu chhuwa makber zinga pakhat omna hmun ani thung